Kan milian te pahnih hi. Nia hei vawiinah hian kan fapa Zartea lung i phun zel kan han ti a nia. Amaherawhchu kan chhungkua te chauhin i ti mai teh ang. Khawtlang leh nu pakhat put hi chu kan tlin lo bawk a, a buaithlak hi kan tia. Kan chhungkua chauh tak takin hei kan ti dawn a ni a, kan hun hman dan chu tiang hi ni sela, a hmasa berin Lalkhawngaihin a nungziak leh a chanchin a chhiar ang a, chutah chuan kei Pathian lehkhabu te chhiarin tawngtaina ka nei a, ih a thuziak hi ngaihngei ten han siam sela a vai daih lo a. A patling deuh deuh kha pe phawt mai lo ka haw pui. Lalkhawmai leh a tha duh ziak leh a chanchin hi a chhiar chhuak phawt mai teh se. A pu Thlanlunga inziak hi kan chhiar hmasa nge? Kan ngaih em em R Lalzarmawia te zara kum 55 1960 atanga 2025 ni 22 thla 11 2015 hian Thaw leh na ni nghakin a muhil ta. A pa Lalchungnunga, a nu Khuangchhuami, a nupui Rosiami Siamtei, a fate Hmangaih Sangi Rengthlei, David Lalmuanpuia, Helen Lalduhawmi, Lalnunzira late R Lalruatfela, Phunni, Ninga, Thlakhat 2024. A chanchin tlangpui, Arlal Zarmawia te zara hi 1960 April ni 16 khan Upa Lalchungnunga leh Khuangchhuami late te fa palina niin Champhai Vengthlangah a lo piang a, pianpui unau paruk mipa pathum leh hmeichhe pathum a nei a, a pianpui unau te chu Arlal Sawmliana husband of Chawngchhuani, Lalrinpuii wife of C Lalrinchhana, R Lalramhluna husband of F Lalduati, R Lalnuntluangi wife of R Lawmzuala, Biak Thanpuia late leh Lalremruati wife of Lalhmuaka late te an ni. R Lalzarmawia hi a naupan lai atanga a no lai atangin naupang harh vang leh infiamna ngaina tak a ni a, GM High School a kal lai phei chuan best boy nihna lo hauh tawh thin a ni. Kum 1980 khan Siro Siami nen inneiin an fa hmasa ber Hmangaihsangi chu an nei a, nupui a neih hnu hian a zirlai chhunzawmin Shillong Saint Anthony's ah PU Science a zuk zir a, Shillong a lehkha a zirlai hian kum a zirlai 1982 hian a fapa upa zawk David Lalmuanpuia chu piangin ralkhat atangin fapa a neih thu an zuk hrilh a. Tichuan Shillong-ah hian zir chhuak lovin Lunglei Government College-ah PU Science hi a va zo ta a ni. Kum 1986-ah Bungzung High School-a thawk tura sawm a nih angin a va thawk a. Hetih lai hian a fa pathumna Helen Lalduhawmi chu kum 1987 December ni hnih khan a lo piang leh a ni. Bungzunga a thawh hnu hian 1990-ah Champhai High School-ah thawk lehin a fatlum ber Arnold Ruatfela pawh hemi kum vek hian a lo piang leh a, kum 1992 khan Champhai High School-ah hian a nghet a thawk tura lak luh niin BA leh BEd pawh zirtirtu ni chungin a zo leh a ni. A fate chu hengte hi an ni, Hmangaih Sangi Renthlei, wife of Johnny Lalthanmawia, David Lalmuanpuia, husband of JC Vantharlawmi, Helen Lalduhawmi, wife of Lalremruata, Lalnunzira, late husband of Lalnunpuii, leh Arnold Ruatfela, husband of Lalhruaitluangi te an ni. Khawtlangah hian a theih ang tawk tawkin a that lai hian a inhmang ve thin a, yma Section OB te niin theihtawp a chhuah ve thin. Tuna Champhai Vengthlang Branch yma chanchinbu chawlh nitin chhuak yma palai hi ama hova an section in bul chana an tihchhuah a ni a, editor hmasa ber a ni nghe nghe. Kum 1994 khan a kal a lungte awm avangin Guwahati-ah a nu leh pa bakah a farnu pasal lawmzual hovin an zuk inzai a. Hetah hian a kal vei lama lungte awm pahin a kal ding lama lungte awm hi remchanga zai leh turin an lo ti nghe nghe a, mahse zai lovin a dah hlen ta a ni. Tichuan a kal zai a nih hnu hian insawiselna em em nei hran lovin a awm reng a. Kum 2010 a Zawlnuam an kal haw chu a taksa chak lo insawisel tanin Synod Hospital Durtlangah tlan thlakpui niin an lo admit a, thla khat vel enkawl a nih hnuin Vellore-ah refer a ni ta a. November 2011 khan Vellore-a inenkawl turin an nupa leh Lalrammawi Mawitei hovin an zuk kal a, thla sarih lai Vellore-a enkawl a nih hnuah a kal chu thlak a ngai a, thlak a remchan tak loah chuan in lama inenkawl thei turin Home dialysis la turin an inbuatsaih ta a. Tichuan home dialysis hmang hian kum 2011 atangin ama chenna inah enkawl ngar ngar a ni ta a. A taksa hian awngrawp lam pan zelin ni 22 thla 11, 2015 zan darkua a chatuan ram min pansan ta a. A hnuk chah dawn thleng hian a rilru a fim hle a ni. Thleng kha a ni e. Kha kha a chanchin tlangpui a nei a. Chanchin chiang te te chu kan sawi vak lo a, amaherawhchu a chanchin tlangpui ka lo hriat ve tan ka han ziak chhuak a ni a. He kan sawi ang khan hna te ti mai lo kha hre thei tho ang a. Lo keng mai rawh se. Ni ka hria a, chuvangin tirhkoh pawl a Korinthi te hnena hmangaihna thu a sawi bawksawm pathum a mi kan chiang eng e. Mihring tawngte leh vantir tawngte thu sawi mah ila, hmangaihna ka nei si lo chuan dar ri mai mai emaw, dar bet thek ri mai mai emaw ka lo ni ang. Tin, thuhrilhtheihna neiin thu uk zawk zawk leh hriatna Zawk zawk hre vek mai ila, dar sawt theihna khawp hial rinna famkim nei mai ila, hmangaihna ka nei si lo chuan ka tan engmah a sawt lo vang. Tin, mi hre theihna chawlhna ka sum zawk zawk pawh pe vek mai ila, ka taksa pawh kang turin inpe mai ila, hmangaihna ka nei si lo chuan ka tan engmah a sawt lo vang. Hmangaihna na rawh thei a, kin a nei bawk a. Hmangaihna in a iksik lo va, hmangaihna in a infak lo va, a uang lo va, a che mawi lo lo va, mahni hma sial lo va, a thi dur duh lo va, sual lama ngaihtuah lo va, fel lohna a lawm lo va, thutak erawh chu a lawmpui thin. Engkim a tuar hrang hram a, engkim a ring a, engkim a beisei a, engkim a tuar chhuak thin, a ti a. Helai kan Pathian thuah hian hmangaihna thu nasa takin tirhkoh pawl a la sawi a. Hei hi a ropui ber a ni. A dangah te pawh sawi zel a, Pathian kan hmangaihna hi ropui ber a, a dawt tuah chuan keimahni veng te, keimahni te kan inhmangaihna hi ni. Chuai thupek ropui reng reng a awm lo ka ti a, chu chu upa ho rawn nen kan nih laia kan sawi rual thin hmangaihna thu. Khawpui pawina thuthlung a kan neih a ni a, Vawinia hian kan sawi duh chu hei chhungkua kan inkhawm a nia, chhungkua inkhawmna ah mihring nihna hi mahni pianpui rilru hi chu a fel lo a, sual lam leh tha lo lam te hi a awn a. Sual kan nih tih hi uirehna te, rukrukna te, tualthahna te, khatiang sual lian pui pui kan tih loh avang hian mi tha bawk an inti mai thei a. Amaherawhchu Kolossa ziak kan hmu ang hian. Sual chu keimahniah hian thil te tak te zawk hi leh a har a ni. Inchhirna te, inhuatna te, tauhna te, induhna te, inngaihtlawm theih lohna te khatiang nun kan neih hi Lal Isua'n pawi a ti em em a, inhmangaihna ngawt lo chu tumah engmah va su a ti tawp mai ni. Chuvang vawiin kan chhungkaw nuna tum ber chu hei kan papai min liam san a, Tiang hian kan inliam chan zel dawn a ni a, a awm a ten a kan chhawm zel tur a pawimawh ber chu inhmangaih tawkna a ni. Keimahni nunah khan leh harsa tak chu mi bir hriatpui lo kan vawn thinchhiatna te, mi huatna te, mi elvelna te, aa mi duhsak theih lohna te, khatiang nun te te kan neih kha Pathian hian theihsak turin min duh a. Tirhkoh Paula Bible-ah hian chiang takin min hrilh a, Tlang sawm theihna khawp hial han tih te chu rinna chungchangah lawmawm kan ti a. Pathian kan rin hi thil ropui leh kan chan pawh phial nei vangin a a ti a ni. Pathian kan ring a, kan tawngtai a, tui takin Pathianah chuan kan innghat a ni thei. Amaherawhchu pawn lamah ka nu leh nau kan pianpuite ngei ngei chungah pawh hmangaihna kan nei si lo chuan Engmah a ni lo, a ti tawp mai ni. Chuvangin kan chhungkua kan inphuarkhawmna pawimawh ber chu hmangaihna a ni. Thinchhe deuh tawh zaidam tura hmangaihna kan inthuam hram hram a tul a, tin, induhsakna te, inlainatna te, Khatiang kha kan nei tawk lo a nih pawhin kan zir hram hram tur a ni a, tawngka nemin thinur an ti buau thin. Chuvang kan tawngka te pawh tawngka nem tak inbetawn a, inhmangaihna tawngkam zela kan inpuan khawm hi a tul a ni. Chutiang chu a nih chuan kan tan chu chu in ropui ber leh khawvel nawmna a ni. In ropui tak te, a motor changkang tak te, khatiang khan in hung thup thup mai la, a chhungah khan in hmangaih tawnna awm loh chuan in nuam leh nun nuam a ni ngai lo. Chuvang chuan chu nun chu Vawinia hian a pawimawh ka ti a, Zante hriatrenna kan rawn buatsaihah hian kan thuchah chuan lo inhmangaih tawn zel lo u tih Johana hmangaih Johana hian kum 90 lai a ni a, Patmos chian karah An dah a khawhar takin an hrem a, chutah chuan thi turin an dah a. Engmah hrialna nei lova sakawr te leh ramsa te, rul te leh mi tinche theitu tam tak karah tuifinriat sar khawmual te tak te ri thei takin an dah a thi turin. Mahse. Lal dang an lo lal leh a chu chuan an la chhuak a, amaherawh chu Pathian hmangaihna hi a uar em em a, chu tawpah chuan pulpit-a han lawm theih hram hram pawhin unaute u inhmangaih tawn theuh rawh u tih kha a thupui leh a thihcham a thuchah duh ber a ni. Chuvangin hmangaih Johana an ti a. Ani hi tirhkohte zinga martar lova kum a khatia thi ta a ni a, amaherawh chu rethei taka sawisak Kelsoa te chuan a khatiang a sawisak khawp a. Ti thei lova thihna tur thei taka dah lo nung leh lo kal chhuak leh a, chutah pawimawh bera neih chu a tawng theih chung leh a sermon theih chungah kha chuan unaute u lo inhmangaih tawn lo tih hi a ni. Chuvang Oinia hian he kan inthlenna leh hriatrengna kan tihah hian kan thuchahpui ber chu khawvelah hian kan indampui rei tawp tawh lo. A then te phei chu kan liam hun a tlai tawh. Tin, kan dam chhung ni pawh kan hre lo. Chuvangin inhmangaih tawn. Inhaw lo, intumsak tawn kan tih hi pawimawh ber a ni tih kha kan thu ta ni rawh se, ka tuk ta em e. Lalpa, kan Pathian min hmangaih chu Vawilia hian hei Kan fate zinga Zarte chu khawvel a kalsan a, khawvelah thlamuang tak leh hlim takin awm ho ila tia kan duhsakna leh kan beisei te chu a lo tawp ta a. Damna duhin Hun tam takah kan kal a, chuvang te pawh chuan Lalpa remruat dangin kan chhan zo lo va, a nun chu a lo tawp a. Vawinia hian a hun te chu kan lo hmang ta a ni. Vawinia hian Hlawin a la dam te zel hnenah hian thlamuanna thu leh inhmangaihtawnna thu min hrilh la. Kan nun teuh hi Lalpa inhmangaih tawn a, tluang tak leh hlim taka khawvelah i tan a nung theuh turin a min inbuatsaih a, i tel lo khawvel hman hi Lalpa a lo awm ber a, mi tam tak chu nuam tak emaw hlim tak emaw kan tih laiin i tel lo te nun chu nun khawhar ruk a awm thin. Nangmah neitute erawh chu Lalpa ai khawhar ngai lo. Chuvangin khawvela kan mamawh ber i ni. Khawngaih takin a ngei i lo pui ang che. Tunah hian hei a hmingin chawhlui te kan kil ho dawn a, he kan tih thil tih tlawm te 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 mal min sawm sak la. Hmangaihna ruai, inhmangaihtawnna leh inhriathlelhna atan Tang e min buatsaih sak ang che. Vawinia lo kal khawm kan chhungkua hi tlawm tak leh hlim lo tak ni mai la. I enkawlna hnuaiah kan awm a nih chuan ka muang takin kan awm ve thei ang tih kan ring. Chuvangin i kaihhruaina kan mamawh ber a, i kutah kan inkhat a ni. Tunah hian ei leh in tur te kan inbuatsaih a, heng kan chan ho te pawh hi kan taksa tanah te malsawmna leh thil tha a lo nih theih nan nangin min tih thianghlim sak ang che. Lal Isua hmingin chuk chu kan dil e. A nu sawi duah daih maw? Sawi leh ta che. Duh lem lo e ni. A nei lo mi a nei lo mai nge. Aw. A nei le. Sawi tur kan awm tawh lo a ngai mai la, kan zavai ding ila lo tawk tawhna kan nei dawn nia.